Sinin chan na chuan mei che pakhat shenle huan chu run langin song chung ko fa pa upa zawk songi king wheelchair a thu chu enkol tura roi ani a ain hmil sha tir mek songi king chuan enkol tu kamamulaw kal le ngal ro ti in alo kal son deuh maka shenle huang shil chu a hail tuk an bula chuan song chung ko fa panau pang zawk song heng chu lo om ve bokin song heng chuan shenle huan mo ini kha keima hian ania roi che ka u kha chu ngatan ma te su khat yang reng kha ania ani enkol na chu I thok thei mewang mo ti in so ta shenle huan chuan theite reng mai thiam lo ka nei hleinem massage te po ka thiam alom kanu le pa te hian ador an honga ti in alo phur tak zeta song heng chuan awa thadun ve a hun taka ilo langani hi ti in an ei siam jangma chu a awa te tur chu langte lo shil lok ro ti in chung lama ka u tia awina a chawa jangma la chuan no pang khongai thak tak ini don ani hi alo la ti zuya shenle huan chuan shil hai mel tak chuan alo en in chunga chuan song heng chuan songi king chu min tumin enkol tu amamo zia le shenle huan chu hun pe sham tur chuan ange na songi king chuan ni ro se ni thum chungin ama achwak turin ka siam thawang ala ti sham khoya ma chuan amulaw a beidon nu chuan khoya nge mu omle in te lu nen ti in cctv chu a han mu a kasha ti in akal son song king chuan a che dan chu alo en vek mo lutuk mai ala ti zui shenle huan chu mutalo thutin mun tina cctv chu a en kwal ngala a in rin ma chuan shenle huan chu a run thleng a dara run vanin Mr. Song massage ti a hunania a ti song king chu alo phuna salutuk ma se in siam rem vatin a du lo thu chu alo soye kalson phe chu atum shenle huan chuan ole ka kalti rang che ti in a tha song king chuan a wheelchair chu met ma se akal thei talo thin rim tak chuan thla tur chuan a ti a shenle huan chuan ka thla reng che alom ti in a bachia phoi sakalo ni song king chuan engthil ngei ti kha a ti shenle huan chuan lungai su ka ti tur min ti tir zuwa ka wale nga lang alo ti song king chu tlom du bik chuang lawin a kutanor phei mai chu atuma shenle huan chuan a break chu alo rap le tlat song king chuan ti thei dang chu nei to lawin lung oi zan lo chuan massage chu a rem ti tabok shenle huan chuan a ke chu en sakwe lin makti mel tak chuan ena song king chuan enge thil dik lo omami ti ina zot shenle huan chuan engma nai shilo tak tak amu engtin pon ti ila ti ina zot le ta song king chuan o ka ke hian engma shilo engtin pon ti la a ti shenle huan chuan fiadu in a ti kwal sak ta chiama anuwa chuan pa ngai taka massage chu ti in chutia na a shilo chu a that zok thu a soye shenle huan chuan na shat adu zok thu le byang swal ni adu lo thu chu alo soi ve a shenle huan chuan iladam thatala lom be se na nei turin ati an pani chuan anin entarenga song heng chuan chutia massage anin pelai chu mitui tlapur chuan alo ena ka u hian midang enkol rem ati ve ta ni hi ti in a hlim tak zet ana thok te chu akwa chiama bonus ka pek nge yangai ati ta chul in lam ron lang le in song heng chuan song king chu arun kola massage chu enge an shenle huan umrei turin iril rui thak ta mi chu arun ti song king chuan teulo ti in phone chu ada maka shenle huan chuan a bonus chu mu in tam chu atilutuk anute chu chan chin shil tur chuan a kol tak ngala anute chuan lo fuin khatyang na chu awanga chu wang chuan thata khan I thok don nia ma se anti du da che ani chuan mi shilang che ati shenle huan chuan nute lungai su ka ngai tu omlo ti in phone chu an da a
mi hausat nuaya thot chu alo dang hle ani hi haute a bonus ka dong zel mai don ani hi ti in akhi var var shong heng chuan message on thoni ne ka u kha massage ba ka thila e chatte anga yan ya engma e chadu ngai lawa ti in a ron thon ne shen le hwan chuan in ring tok tak chuan ati ngai tur thu in alo chang anuwa chuan shong yaking chu enge eidu chu azota shong yaking chuan engpo a ei thei thu chuan alo chang shen le hwan chuan siamin a siama run pe ka piang chu alo social zuya atopa phei chuan a room lama chuan akal san dai shen le hwan chuan va han khir reuh tak ti in poilo keiman ke ei moyang chu ati arbu palo khel ve lai tak chuan shong heng chu arun thlenga ka u in thila ei tu em ti in ron zota shen le hwan chuan arila cham lawa local ro ka thil siam hi atui te moyania tia lo somin an pahni chuan an ei zo ta veka shen le hwan chuan song yu king khir zia thu chu asoya song heng chuan ka shalom ma se masas te po iti sak thayania I thei em anga ti in arin zia thu chu a shela shen le hwan chuan ani le ei thei lo bi ka nei ami ti in a zot song heng chuan nei te reng mai ti in a soi ta chewa atuk lama chuan shen le hwan chu phur taka run thawin song yaking chu nizana engmai ei si lawa irila cham tu ange enge eidu ti in a zot song yaking chuan engpo alo ti maya shen le hwan chuan phur em chuan avasiama anu loka jingbang gozi le a intur chu arun pe a song yaking chuan alo soi se le sham adang chu avasiam le ngala song yaking chuan he nu hi a thin rim ve thei lo mi le a tinwa nuwa shen le hwan chu a thil siam nen run let le watin ei tur chuan a ti song yaking la chuan ei chak viang ma se ei chak lo ang chuan a om deuh tlat shen le hwan chuan pon lam chu hoi char charin song heng alo thlir alo ni alo lu cha chu Mr. Song nangmai ni khan ka sheringa ka contact lens ka wa si lawa ka mu fia thei lawa alo ti song heng chuan engma kale ei lawa karila cham le tok ti in do kana ei tur chu ei chak mel tak chuan en shen le hwan la chuan kha ero Mr. Song hian ei du chuang lo alo ti zui song heng chuan ke ei thelom ti in apani chuan ei ta vek song yaking chu aril chamwang chuan apum chu arita rok rok song heng chu en rum hle a song heng chuan enge ka local chan ni kha ka u muturin ka local tak ti in thili ei tu em ti in a zota song yaking chuan rum lu tu ka enin phun mo no chung chuan a wheelchair chu akut manganorin akal sun ta dai song heng chuan tingi bachi mangani sia sutia akuta ati a alauti shen le hwan chuan a thin rim lu tu wang ani so ti in an pahni chuan song yaking in thile ei du lo tlat wang chuan an ngui ru hle maya shen le hwan chuan poilo ti dan tur ka shalom ti in ama a zo te thil ei du lo lutuk ril chama rei taka da nu a chata ka a ei tak thu chu asoya song heng chuan o chu tiang chuan ti ro ti in an pahni chuan an hlimin an phur le to lutuk atuk lama chuan shen le hwan chuan song yaking chu ei tur pe in aril lo cham ve to bok nen hei chu ka du dan ani cha chuang lawa mase apoi lawang tia ei tum chu shen le hwan chuan I ei du lo mo poi lo ti in alak sak le dai song yaking ril cham to bok se chuan a moi te chu a tep deuh chuap chuap to a adang min siam don an yang ti in ni leng deuh tho chuan a ngak maya zan chu ni in song yaking chuan thil holam lutuk po apoi lawania ti in aril cham lutuk chu apum chu arile rok rok to a shen le hwan chu ron kalbatin ei tur ka siam che amo itiami ti in aron shelo der kwal song yaking chuan isiam lawami ti in alo zot le ta shen le hwan chuan siam nang idu si lawa in kalauti fai alom ka siam do na mi chu ati song yaking chuan angai lo ti in lung oi lo taka kal le dai chu atuma shen le hwan chuan zuin akal theilo nan chuan adang le masa sa hun thu chu asoya engeng emoni soin song yaking chu ang tur chuan ati
song ye kyung po chu lo ang ve mo yin lollipop chu a peta a tui chu a tilutuk shengle hwan chuan enge an ti in a ke chu a masa sakle a song ye kyung po chu nui ve ta var varin kan te deula chuan song heng hi a ha a che theilu tuka chuta tang chuan thil thlum hi a ei to mangai lo heta keima a ka om ta ka chuan run thulu tin a run ei ta thin ani ti in chan chin chu a shil ve nuwa nu a shenle hwan po chu alo nui var var song ye king chuan ma se ngoi ro ti ya tum le thu tin hei hi a expire date i enem ti in a zota shenle hwan chuan nga tinge chung ka en ngotanga ala tam lutuk a chelawang chu ati song ye king chuan tame song hengin a thuk ru chawalom chung hunla chuan kumsom panga chawalania ati tamaye shenle hwan chuan ani chuan tuna kumeng zat nge ti in lo thon mel tak chuan a zota song ye king chuan kumsom ni panga ti in a chang shenle hwan chuan man mo lutuk chuan an lollipop elai chu a pai tanga la ain thiam lo em bang chuan ngai dam chu adil song ye king chuan ami zia chu thlak le ngal da yin engma ka ei pe lo nidanga eitur thi min han pelete ibang nga lang ti in a kal sona shenle hwan chu ain thiam lo tak zet zana chuan song ye king ril cham chu thawin eitur chu a en kwala engma chu a mulawe henu hian ril chama thi turin min du ni hi ti in kan le mai chu atum ma se shenle hwanin eitur lo siam sak chu va mu in paper te ha chuan tiluma a ei thengal mai ani thu chu alo jaka song ye king chuan a tilum tak ngal engte lua ani chuang lawang beef rice mai mai alo mani rengin khatya mani in shem lo khan ei thatle hle mai turania ti in alo hlim hle maya atu ka chuan shenle hwan chu run thawin eitur siam chu atuma song ye king chuan a ei du chu paper a chuan jakin fridge a chuan alo bel shenle hwan chuan chiarin heite chu janbing guzi ani hi ti in a siam saka song ye king chuan alo ngak ring to shenle hwan chuan siam zawin pek pa chuan heile I janbing guzi chu ati song ye king chuan ani lo chu alo titlat shenle hwan chuan a ziang thlap chuan soin chuan hei hi I dark coffee chu ati le tu emo chuan doorbell an ron me wang chuan va hong tur chuan a kal ngal song ye king chan pa lo ni in chu pa chuan chibai le song ye king chan pa kanya ju jang chan ti in arun in me sha tira song ye jing chuan document chu ka han la ange ta hian min lo ngak ro ati Georgia chang chu run lutin song ye king en kol chu anwam vak lawang a ilano pan mel si a tiang te tingai tho du ti in shenle hwan chu azot shenle hwan chuan shil hai mel tak chuan lo enin enge soi omzia chu ati Georgia chang chuan song ye king hi chu alan dan hian mi hi veng ma se nakina ami zai sha chianga nga I du lo mayang ati ringota shenle hwanin soi fia tum chu I thu soi ngai thla lo kal ka ni lo thilpoi mo soi tur lo kal ka ni ti in akala shenle hwan thin chu a rim lutuk a fian ken la le hwan chuan thil thalo lutuk a thlenga mu ti in Mr Song ka chan hi mang che ti in a au thlanga la lekhabu te chu alo dar nuai Georgia chang chuan video call mang chuan song ye king tele mi poimo dang te chu lo callin hei in mu ang hian ye king hi ado theina te tlemin engma tak tak ati theilawa changking group and call tu tan atlak ri lo ti in song ye king bula chuan amata na ti ani thu chu asoya shenle hwan chu lo in rolin song ye king in hum ru azumu wang chuan aku chu azukaya song ye king chuan makti tak chuan alo ene ingi ingatan ma atlak lo nan engkim alati theiveka nang hi achan ini top lo mai hetiang hian chan te an chengai lo chu ati Georgia changla chuan lo noi so velin mi en kol tu mai ani wangte chuan alo mu sit chiama shenle hwan chu in sum thei talawin atlo ta chuai Georgia chang chu dokana chuan athal topa engwangin nge dang ange mit noi thong mai mai in khatia min ti ngam ti in athin chu arim lutuk shenle hwan chuan
engma ti thei lo le mi enkol tu mai hian engi ka ti thei chu kan mu ti rang che ti in wheelchair sira button pakhat chu a meta juja changla chuan lo nui so le bodyguard palila churun chhuakin juja chang chuan alo hlau rum a hle a shenle huan chuan ani hi the chuak ro u Mr. Songtan chian po ani lo chu a ti song ye kyung po chuan a soi ang chuan ti ro u alo ti a Georgia chang chu an zon chhuaka Georgia chang chuan I chan pang ani hi ti ina au chul song ye kyung chuan kan lawin kom to wangin ka chwa sham zok che ani hi ati apa chuan iche dan chu inu nen ichunga kan lung oi lo hle mai ati laptop chu anek ke ngal chwaya chenle hwan chuan khongai ru hle in an sira le khabudar noi chu achara Georgia changle songye king te thalak chu enin hete anga thian te ati hi chu apoi khop mai ati songye king chuan nangpo hian min khongai ami ti in lo sot shenle hwan chuan a chan ma chuan songye king chuan thok chu lawakin kal to ro ati shenle hwan chuan ka ti zo lokanga are lawang alo ti a songye king chuan ka soi omzia chu ban ini ati tamai shenle hwan chu run dingin engmoi soi kha engwangot in nge min ba nang engma ka ti swal hlei nem ati songye king chuan in pekla bangla ani mai I hlo la bang zong kha chu karun pe mayang che ati shenle hwan chu thin rimin Georgia changnen an thalak chu ama a chuan run chopa engma ka ti swal hlei nem iknung lama beya tanga siam tu che chu ani hi anya engwangin nge keiman ka tor ngotang chu mai ba ka kalo tho tira chang in noya thok kanin angpon za na min nei ngai law I beidong em ringota thi to ang mayin I ke chawani kha che theilaw iladam ringalom mitam tak dam cha ka dam do ina omte soi sha em ti in thin rim tak chuan a soya songye king chuan thin rim le tuk chuan ngoi turin lo ti shenle hwan chuan ngoi du lovin poisai la nei tala in enkol na tur nei lo tam takan om ti sha em chuti chung chuan nang heta malam engma pandu lawin I oma idin huna inei ang nei hi mi in thi ai chuan an la chak zok hiala sin ti in ani po chu a thin rim to hle a songye king chuan kal to tur chuan atile shen la chuan kok mewin mi a ang maya a che thu chu a soi le shama songye king chuan I soi zo to em ati shen le hwan chuan o soi zo to ti in a apron or lai chu thin rim tak chuan do kana chuan ada a kut zung lai chu mu in kal chu atum run let le in a phone chu a ron la le a song heng run lut ne chuan anin tok song heng chuan in thil nge thleng nga tingi ati shenle hwan chuan thin rim tak chuan banani thu le a chhuangal tur thu chuan a chang song heng chuan potin adang ala shenle hwan chuan kal ala tum tho chu ama a chuan a ching chi a awan bet songye king chuan thongal tur chuan a ron ti a song heng chu chapin kal lo tur chuan a titlat ani chau chuan songye king thil eitir le massage chu ati thei thu te soin kal lo tur chuan a ngen chiama songye king chu apma aron ching chi ve tur chuan a ti shenle hwan chuan thowa tur chuan a ti le songye king chuan apma a thil thlen dan te anu ina atana a thil ti zong zong te chungai to le tin shenle hwan chungai damadila shenle hwan keite chu na thok mai lom ka ni khatyang kha ka phu ve lo ti in a thin rim ve em wang chuan ban tumin kal chu atuma songye king chuan poisa chu aron pe ngal shenle hwan chu ding chu tin tam chu atilutuk songye king chuan ichunga khatya anga ka che ta pyang khan ka pe zelang che ati shenle hwan thin rim na zong zong chu re tak ngal vekin abula chuan azukala hetang te chu tunge du lawang lungai su ka bang don law enge ei duang beef rice kha ami kan siam nga la nge ti zung zungin hlim lu tuk chuan chawka lam chu apan le tanal nal